Ole tunjuma chuan Dawithiam nula sabrina chanchin ngai nom takha kan ngai thla ho le dona angai nom le viau dona ni akum som paruk na pian cham anlom nu chuan sabrina chuan Dawithiam ani ti ain she ve chi a Dawithiam sual laka ahim theina turin anu brendai chuan chimoi tak mai chu ape a thi ortu chu eng doi thil ma in atina theilo na turin thil hlom reng reng la kalodang thei tur powar chak taka thuam ani a nikhat chu sabrina chuan a thi chu la thla in a magic thil zirvel nan a mang china chu ti lai tak chuan a bial pa liuka sa chu a pindana chuan a lo lut ve chi a thi chuan a fu ta chat maya ti chuan thil danga in le na magic noya chuan liuka sa chu chimbuka a lo chang tamaya chimbuka chana wang chuan liuka sa chu a chi a in atal boina sa hle a thlokwal chiam chiam maya ti bal thil thu in a ke changa chuan thi chu alo in ba tang boka ram hnuai lampanin a thlok ta dai maya ni sabrina chuan liuka sa chimbuka changta chu a zui ve ngala thi a magic thil lo dang tu powar chu a chak em awangin sabrina chuan liuka sa chu mishinga a chantir thei to mai lawa chu wangin ti dan tur dang angai thua ta angai tu ang chuan atita a chiang vak lovin magic thu chamin ariat nia ni a ti chuan shui alo in siama chimbuk liuka sa chu a ok ta a chimbuk ke a thi chu ala a thi alak son hu chuan ol samte in liuka sa chu mishinga a chantir le theita ani liuka sa chuan achunga thil thleng chu makati in angai na a shilo hle a hei sep enga tinge hetiang hian min ti a ati a sabrina chuan bengching lo turin alo khap fata an din na hnunglama chuan mi rin hlelom mel tak chu an mu fu pal ta hlau maya chupa chuan no pang pakhat ni khoshilawa om chu du da ta kapomin akal pui hlok hloka liuka sa chuan ruk bo atumanyang a ati a sabrina chuan ni e thil diklo chu a om chiang ani ti te kalvat ti ang kan hlo pal hlawange ati a an pani chuan no pangruk bo tum tu ni an sha chu an zui ruta a chupa chu man mo taka kal zelin puk chung zau taka chuan aluta a mi pano pang chu a en wang nu in tui khwa lai taka in thoina tur ni om tak lungchunga chuan amuta a sabrina te chuan a chevel chu an lo thlir renga no pang rubo tu chu ama chuan a chong bulbula he no pang hian khonge mo ka magic tiang kha thlole zong turin kawakir le lok angai ani ka zon hu huna chuan thil engkim hi a fel vek to mayang ti pa in man mo takin akal tangala sabrina chuan makati hle a chupa chu an lampana alo kalawang chuan liuka se chu kwai kunin abi ru pui wata thom nei mi alo turin a shil ru sar sara van nei thlak takin no pang ru bo tu chuan zui ru tu anei ani ti chu a shelo hlawa ma se midang pun tura sabrina te an tlan chuwa ma chuan mi rabo tu chu pu ka chang chuan a chuak ma sa da jok lat maya a magic mangin pu kong ka chu a khar ta dai maya ni chu chuan sabrina chu atimang ang hle a engtin nge kan ti ta kang tuna hian kanu ko theidan a omangem o ati a liuka se chuan chanchin thalo tak ani tlat mai kong min khar nan to chi a kan chuak thei to mi alawang alo ti a sabrina chuan ni e magic athiam le ngala a thalo vel vekani engpo ni se mi pano pangso chan itum ma sapot ti ang nangin ka thi hi orla til hlom engemo a om paltakin aveng hi mangche ati a thi chu liuka se chu ape a an pani chuan no pang bunna chuan an zukala no pang chu ti hartuma an be mekla chuan an omna atanga hladeu taka chuan lim thladum tak chu alo langa chu joy ni in puk nei tu chu ani a Dawithiam swal ming thang tak mai ani boka sabrina te pani chu a han ena so sa ju pani te chu kan puk chunga hian engtin nge an lo lu theile heta tang hian an chuak to hau lawang ti pa in a magic mang chuan a be ta ngala ama ero chu a magic ka chuan sabrina le liuka sa chu a khoi thei mi alo maya chu joy chuan makati hle a thil mak takani ka magic lo dang tu thil engemo a omani mel hle mai ole a tha e eng thil nge in ti thei ilo enang miang ati a ama ain phuar be na turin a magic mangin shui shual a siama chu chuan a in phuar beta
Atua tu ni om taka alan le zual theina turin amijik mang vekin aka chu puanin achon beta sabrina le liuka se ten an shiat ngei turin ache ta vak vak maya athom chu sabrina chuan alo shing ngala liuka se thena chuan liukas thil enge mokasiania local te min lo zui te ti pa in atlan ngala liuka se chuan alo zui ve ngala pindan pakhat chunga chuan joy shuya phuar be chunga om chu anwa muta a mi kuta tuara ngain sabrina chuan man mo takin a phel sok soka joy chuan le machang chun zom zela sabrina hena chuan khonga in min puite u kachian pakhat chu he pindan pia chia hian khung be me kani a khongai takin ani po chu in pani hian va pui ve sham ro u ati a sabrina le leuka se chuan tak taka ngain midang tan pui le tur chuan an tlan ta ngala ma se pindan le lam an han lu ve le chuan thirkong ka chu ain khar ta mak maya achunga chuan an tang dun taran mai ani adu anga thil ati nu chuan joy chu ani na dik tak nen sabrina te bula chuan a in lan ta a nangni pani hi engtia hilai mun lo thleng hinge in ni ka shelawa ma se heta tang hi chuan olsam takin in chuak thei to hau lawang ati a lo ding da viawa in ngain alom hle a magic mangin pon lama a unau pa chu abia a hey unau pa helai muna in hlan tura ron in pe saju pahni ka khung betania ati a unau pa chuan ole iti thalle mai engtin nge an lo lu thei reng reng le alo ti joy chuan khano pang ilo pom lu lai khan an lo zui ru chen yang engpo ni che lo ho thwai phut mai te ati a unau pa chuan ole ole kalau kir thwayang ti in alo changa ma se joy in sabrina te omna lama aven le chuan pindan chu alo ruak khwai maya tu ma an lo to mi alo mai ani chu chuan joy chu ati shil hai hle thil dan chu hetiang hi alo ni a unau pa valka betura le lama a hoi ve le khan sabrina chuan chu hun rem chang chu lo chu in ama le liuka se chu magic mangin te takte anin siam dang lama an tlan chuak dun ta ani thil dana tang chuan ami man te chuan magic an nei nge ani joy chuan a ringa magic na tho lo dang tla tu po kha liuka se chi or chu ani aringa chu wangin an pani chuan mana apowarti chaknan man tang kai nge atum ta ani ti chuan mi panau pang an da na hmuna chuan joy chu akal wata ma se sabrina te chuan mi panau pang chu an lo kalbo pui man to man mo takin joy chuan a zui ta ngala chu ti lai chuan sabrina le liuka se chuan pu ka tanga kal chuan tur an lo zong ve me ka an kal thui po le puk chu azau tel telemoti mai tur ani puk chunga lui chu an zo anal ema wangin an kal sot lo hle chu wangin joy chuan rei lo te a phale ta magic mangin sabrina le liuka se chu abe ngala ma se magic chuan ma ang bu khan a khoina le thei tami alo maya chumi wang chuan joy chu a thinjim ta hle maya sabrina te ma tak chuan vurtlang lian tak magic mangin a tira chu chuan sabrina le liuka se chu a thi chi aina sa ema junglama tanga vur thim lo tla chuan liuka se chi or lai chu deng fu in tuya chuan atlalu ta dai maya tui chung chu anal wangin liuka se chu atol thlule ta zela tuya chuan atlulu ta ani chu tianga thil a thlen hu chuan ne na achang ta angain joy chuan nuam ati ema sabrina ero chu a thinjim lutuk chu al pup pup maya amangai ber hliam ani awang chuan a in thunun theilawa mi panau pang i thena chu liuka se bula chuan amutir te liuka san a thlau tak thi chu charin i thena taksa chuan ada chu tianga ti chan chu magic thil thalawin ati na theilo na ni ti chuan sabrina chu a han thau chuaka thinjim takin joy chu amil ran maya a thinjim awang chuan a taksa tang chuan me al alo chuak zuai maya chumi wang chuan sabrina jok chu Dawithiam ani ti joy chuan a hri thei ta khatlang wal khani lovin nangma khai ni mo Dawithiam chu ti in sabrina hne na chuan a chuya sabrina chuan chu ilo shiat ve atul na a om lo ve ti pa in magic me al mang chuan joy chu abe ngala joy chuan magic manga vur mum siamin alo indanga sabrina chu vur tlangin avom le ta chu chuan sabrina chu fu in apa ileng dora
liam atur ta ka chuan amijik mei al chu alo chak lovin vur chuan a kutte chu a met khong chan ta a chu a mu chuan joy chu a in ti thei hle a khano te kan hlana wanga powar chak tak kan ya wang hian nang kha chuan min hne thei ngai lawang ti in sabrina chu atong el khum vela sabrina chuan tak tak mo itan thil engemaw ka nei ania ati a joy din na chung zona vur tlang siam tak chu a han ena akuta khong zo vek ma chuan mei al hlom siamin vur zum lai chu a han vom ta vak maya vur siam tak tak te chuan joy chu an tlak ta pop pop maya ama in ven nan joy chuan vur tlang mum alo siam vele fata ma se vur cha tha tak a siam man lo wang chuan vur siam tak chuan a in dan na chu chu chia in joy chu adeng ta dot dot maya ni khoshi lovin atluta ani chutiang chuan sabrina chuan a mel mai Dawithiam chual chu a hne thei ta a vur magic how to no berni khoshi lova a ta ka chuan vur te chu zoi zo in an lo tui chan ta a ti chuan joy laka apuwa chu la zo lo lo turin sabrina chu joy lampan chuan thinjim tak chungin avakala ama iro chu abula patlen chuan a thinjim na le huat na te chu are ta hlau zoka joy chu ti hlum lovin anun na chu azwa sakta ani chuti lai chuan leuka support chu alo har ve to a chumi wang chuan sabrina chu alom hle a I tha em leukas heta tang hian kan chhuwa wat angai ani ati a leukas chuan o ka chalu tuke ama ai ma in mole ti in alo changa ti chuan mi panau pang chu shuain chhuwa dan tur chu an ngai to ta a sabrina chuan amijik mangin kongka alung chu ada sona him takin pu ka tang chuan an chuak thei ta ani chuti lai chuan joy unau pa walka chuan sabrina te chevel chu alo thlir ru renga khonge joy hi a omang le engtin nge anni so anlo chwa theile ti in angai tu a chumilai tak chuan puk chu na sa takin anging ta vak vak maya lungte chu atla phuk phuka chu mu chuan sabrina chu ading chota nilo puk hi achimani chuan Dawithiam nu kha adam chuak theimi alawang ati a Dawithiam pani te vur Dawithiam joy le mei al Dawithiam sabrina te na sa taka anin be na chu puk chuan tuar lo alo ni a achim don ta tak taka joy thi tura han kalsan mai chu sabrina chuan a thei talawa atana hlom hle don ti shereng ma se joy pui tur chuan phuka chuan atlan lut le ta a joy del tu vur tlang te chu ala sona pu ka tang chuan akwa chuak ta ani an chuak fel man chia ti chuan puk chu achim ngal ta rum rum maya joy una pa walka chuan a unaw nu chu manani anga in ruam man na chalo tak alo chiama magic thil in biak na mangin afar nu chu abia a joy min she theyem ngoi rengin ka thu soi hi lo ngai tharo o khanula kha ato khir hle don ania nungdama kan chhuati rani chuan kan tan ala hlom thei don ani tuna khan ajilu lak pen tan tur lo ngai twala ama ti chia nan doi kalo chamang ka thu soi hi ishe thiamani chuan ilu voi khat lo buro le ati a joy chuan alu chu abung mata ti chuan sabrina chu abe buai ta a hey nula hey hi shil che ka duwa mi chuan tak chu kani bik chia lawania heng zong zong hi achan chu ti in ariat nia ni a chumilai tak chuan walka chuan vur zum tak mai alo siama sabrina fu ngei turin a thei to pana in avom pheita a ma se van nei thlak takin mi panau pang I thana chu alo har chuak ve chi a amit a han min rual rual chuan walka doi manga siam vur zum tak sabrina lampana thlok phei fuwa chu a muta a man mo takin a thau thuaya chu thil laka tang chuan sabrina chu chan him man ngei tumin chak takin alampan chuan atlana sabrina chu anam son dora walkai vur zum chuan sabrina ni lovin joy jok chu a futa a atak sapum chu vura changngalin leya chuan atlu soprupa ake dar ta vek mayani chu chuan walka chu atishil hain achong na hle a ajil runa lutuk chu ache rong rong maya akut nge ya anaw amanga em nun na ati top saka wang chuan na ati hle a atrapang theilawa angai to na te chu abuai zawa ram hnoi lampanin chak takin atlana chutatang chuan tu man an mule to ngai lawani ti chuan har satna tam tak an paltlang nu in sabrina le liuka sete tan puina zara chuan mi panau pang I thena chuan an in chudam takin athleng theita a apa an kho ho tu ni bok chuan hlim takin alo loma
sabrina le luka sa chu lom thu alo shil mol mola in chunga kalom sia hi soidan tok pu ka thiam lo zo ka ni voina tang hian in panhi hian pasal tha a kan kho pasal tha a kapuang chawani ati a mi pui zong zong po in sabrina te panhi chu an chuangin an ngai sang hle a na cha takin an choi moi ta ani